Mangai namak F vanlal zona atu pui vo dan ka thiam chia lova adong tu ta na mak tak ni si a mangai tu ta na mak nilem si lo mangai na dik tak lan tir tu nu paril ru khoi tak chanchin hi ka hria chin tle ma zong ka han soi ve mai mai ange ama soi ania first person angin kaloziak mai don ani ka thut na hmun atang chuan khola ya machine kal ve chu ka thlir mai mai a kan zin na hmun ani awangin an tan mi khwal ka ni ang bukin ka tan po mi khwal an ni vek mai a tu ma hriat nei talo chuan khom pui lian mi khwal zinui nul kara chuan khottua le mi khwal ka thlir thiam bik love ka thut deuh hnu chuan pa fa ho hi hlim hmel takin aloin kai dal dala an kianga chuan an pi ni om tak hi a local boka han en thuak chuan a hmel chhiat zia chuan nui ati za lek lek zok ani an la hlat deuh awangin huchiang vak lo ma ila a hmel chhia le dangdai tak chuan kamit alak bik em awangin ka en renga ka en reng ti a hriat ka hlo awang chuan hun dang chu ka melpa zeu zeu thowa kabul an lo thlen chuan a hmel chu ka en chianga a pian ken ve reng ni lovin kan na awanga mai ser le vunin a kai soi vek ani ti ka hre thiam ta ngala a piang sual na sakher mai an bula naw pangte chuan anu an ti awangin a fa te an ni ngei ka ringa an lo kai ber pa hmel tha le hoi hom hmel zet paveng wale mai chedu zong tak hmel pu chu kapa tia an ko awangin chu mi te chu nu pa naw pang ho chu an fa te an ni ka ring ta hloma ma se ka ringam chia lo khanu piang sual na satak le pa hmel thatak kha nu pa ni thei hian ka ring lo ani a thui do ne kan kai toy riang ti chuan an chanchin chu ka zo ta ringota an nu thu soi hi ilo ngai thlave phot mayang om ka han har chhuat chuan puanin ang mai chunga ka lo mua thuam no pakhat ma in bel lovin saruak vek kani ti ka in sia ka mutna chung chu naute thom no hem ro na atana an siam ang hian ka tak sapum khu to kin an siama avai mai chuan puanin an khu veka ka taksa chu han chet ka tuma a che thei reng reng lova kalu tak nial po ka chet thei lova ka mit mu chevel chu ka taksa a che thei om chhun chu ani mai engwanga chu tianga om nge ka ni ti po kalain se thiam mai big lo chuta min dana pon lama chuan mi phunri murmur thom chu chiang takin ka hria a thenin a chung ten lo theng to em an tia a thenin engtia van doina tok nge ti te thil che sang sang soin an phun murmura chung tong thom ri murmur kara ka beng ver tu chu mumbati tuin a inti kangpal alom mole ti ri chu ani chu thu soi ri chuan ka ngei to na vai re ya ta min ti har chiang ta khop mai ka van doina alo thlen dan zong zong chu ka ngei to chuak zut zuta thun lai tak vel ania lekha zira mi ina kania ka chungte an chuak bo veka chuti lai chuan chhuat no ka tuma chhuat no na turin ge sa mumbati ka chuang tuya thingphel chhuat hi mumbati a no hian atle thadu em thin chutia ka chhuan lai chuan ka thian nu hi alo lenga kan ti bor bora ka thil chuan po chu ka hre to lo reng renga kan ti laklo lai chuan ka thian nu chuan so akanga nia tia outdoor chungin gas lam chu akoka ka thil chuan chu ka hre chuak zuka alo al vut vuta man mole hlau thong lu tukin ka tlan phaya ham hain ka chi ai zo ani ber ome ka batti chuan tuina plate chu choi thlak tuma ka han khoi chu alo salu tuka ka han phi suk khan keima ka in the ani ber ome ka thil chuan tui ril salu tukin ka taksa alo thlen rol chuan a al chuan min man ngala ka thianu chuan min tlan chia san ngala kamang ang lu tuk chu karak tur tuara ka tum vak vaka ka dan tak po kha ka in se thiam to lo ka thabar lu tuk kha ka thidang ngal aniang chumi bak chu hria zui ka nei to lo anuwa an soi ka hriat le danin khatia ka kang ta kha ka aw vak vaka ka thom hria in kan thenom pa hi alo tlan ngala alo thlen chuan ni khoshelovin ka lo om to a ka thuam no in bel lai po alo kang deu vek to ani ome ani chuan buara la in ka thuam no kang chu a thel mita in po kang man lovin alo thel vek ani ome ka han har chu ka tak sakan na chun ka han har chu ka tak sakan na chuan min tur ut a analai berpo ka hre thiam lo apum hian asa chuak hut hi ani ber ome ka taksa akan na sat awang chuan min khoi vak ngam lova damdoi ina in hruai po a boi thlak awangin doctor kovin in lama chuan kanin enkol ta topa
injection na turvein langpo a ommang lo kania injection na turvein langpo ommang lo kania damdoila ei theizia jang kan silo kana po chu ka sepui ro tor deuh ngot ngot mai ani van nei thak deuhin zamo lam ni lo se ka kap bor le sirvel chu alo kang ve lova chulai ve na chuan min injection mai thina heta tak hian pathian min khongeina le venna ka channa sajia chu amak hial zok ani min mutu te khan kadam chua le ring anom to lo sim sima ka hnuk cha hun nga kin kan chung te le YMA ho chu an tlevar thap renga tuna kadam chuak tuna dama kalo chuak thei hi pathian wang liao liao ani chip chiar taka kan soidon chuan hun adu rei deuh don sia kai toy zeu zeu mayang hun ahera ka taksa chu dam chak lo ma se tlem tlem chuan ma ka son ve shet sheta tha aliama ka taksa kan na te chu alo hila thom no nem le panlam te chu kain bel ve thei chana thil ka e ve thei ta buka chu chuan chakna na satak min pe ani mudreng kaninga ka thu chuak ve le thei buka khoma chuan ka thumua tiang reng renga hun man chu a hreom du khop mai ni khat chu ka taksa vel chu ka hmu thei ang ang ka en kuala kan na hnu sernal lo tak tak hlir chuan a khat veka tunma a nula ti toy nal ve tak in soi thei thil ni lovin mel le ti toy a po wantlang chung lama mi en ka ni ve a chu tianga ka vun no le mam han mai ka chuan ruk ve em em akang ser ta vek mai chu lung hi a oi mul lo ane van doina ka to atangin dar thalang ma a kalain en mi lova chu mini chuan kanu chu dar thalang lian la turin ka tia ka hanin en chia chu ka rei ka mel kha pakhat ma ka puto lova arap lutuk kein sum man to lo ka trap chuak hom homa kanu po chuan min nem thei bik lo kan trap chuak hom homa ka mai kan na hi bati tuisa kan kha ani awangin akang thuka adam le abei sei om to lova chuta karil ru tin na ber tu chu tunma a nola mel thave tak ni thin kha piang sual kalo ni tamai hi ani chung zonga ya karil ru tin le zual tu chu ka pian sual na awanga ka hmangai em em u zuala tan ka thling to lo tur hi ani enge ka chunga thlenga enga tinge ka van doi bik em em ka ti sual a omem ni ti in ka in zota min ti dam tu pathian hial ka mo chiata ka vuya ka nunna la turin ka au hiala ni e khati laya karil runat dan kha soifia thiam rol anilo ni china khan ka hmangai uzwala kha kalo soi lang zuaya kan soi chiang lo lo ange uzwala hi kan veng tlangwa fel ania a mel tha in lekha athiam buka kan veng klei roll star run ania kei ngei po hian ka ngei ven ruwe hle thin karin lo dewin ama po chuan min lo ngei ven ruwe reng chuni in ama po chuan min lo ngei ven ruwe reng chuni in kanin ngai jong chhota a ama hi mi fel tak le mi duat thiam tak ania kan venga zirtir tu in na oma khom hunta chu kanin zui na sa a kanina chil dun ani ber mai ome kan chungte ve ve pon min hriat pui veka kan boruak po thatak ani kei chu zirlai kan ni awangin kan khua atangin college kal turin kani te ina ka oma kanin ngai em ema van doina ka to ma luk khan phailama thlathum chung training le excursion nei turin akala akal dona chuan min lo tloa alo ho ve le palai lo tir adu thu te asoya keipo chuan ka hnial san lova hlim takin kanin koma chumizana chuan kani te ina chuan ariak ve hala ti chuan uzwala chu ka hmangai ni mai lovin reilo te a ka pasal tur ani ber chu ama awang hian ka hlima katana mi poimo ber ani ka pian sualna ka taksa kang chena satak le ka hmai kang input soi vek chu mi te tan chuan chia ani satlia mai lova ara pum zo kani ka tan chuan uzwala chu be sei ngam chi ani to lova kho eng te chu ka mel ma an lo chang zowa ka room zim te chu ka khovel man ral na tur ti chiang takin ka sia ani rin omlo le ti sual wang po ni mi lova mangai ber chan na dan tur chu ise thiam phak thovin ka ring ka taksakan na akhan ka hmangai na po alo kang ral tel vek se thatur ka taksakan na akhan ka hmangai na po lo kang ral tel vek se thatur piang sual ni to ma ila ka hmangai na chu a piang sual ve si lo chumi awang chuan zan tam tak ka tap flavor hial ani
Tha aral zela kanun chu thisi lodam si lo kan ringot to mai ka mel ka ena ka lungo theingang thin lo ka thalak le uzual anena kan thalak te enin kan limdun lai te chu ka mitthla alo lang iara kanin ton tira atanga phailama akal tur kanin hmu hun ber thleng chuan karil ruwa chuan in dot chho zatin ka hmuwa min duat na le min hmangai na o te chu ka hre chuak le a ma se tuna chuan hun liam to beisei bo le thon thu mai an chang zo ta don sia chu ngai tuana ringot po chuan ka mituia titla a mihring in a cheber thlenga van duaina ton to chuan hlim tak le a engzonga thil ngai tu chu thil har sa tak ani unakal zela uzuala lo ho tur thu ka hreta a chu tak chuan min tina ka hmel hmu atumanga a hma a hmangai hmel ni to lo tuna ka hmel rap thlak tak hi alo hmu anga a hril av heidon tak em ti in ka ngei tu a thi mai ka chaka dan tur ber po ka hrelo ani ti chuan ti to mayang uzuala po chuan ka van duaina to zong zong po chu alo hre thuaya alo thlen vele min hmuturin alo kala alo thleng chu ka hmungam lova ka ruma chuan ka toma puanin ka in khu tlata min hmu tumin ka ruma alo kala ka zaklu tuk chu omngeina ka hre to lova ka hmel a hmu huna a mit meng danglam tur hmel ka ngei tua lo thei si lo uzual i hmangai tlak le inupui ni tlak kan ni talove min kalsan la midang thatak neyang che ka dem ho lawang che keizong ka van duai mani ka tia ka trap homa ani chuan engma puisa lovin ka hmai khu na chu a honga ka hmel rap tak chu makti na po pumia lovin a hma a du taka min en ang mai khan min ena bui ka hmangai chia ka hmangai reng don che ani min mamo huna hian kalsan tur che in min ngen su i taksa moina kha ka hmangai chan che ani lova engwan duai na po tokla ka patsan lawang che ti in ka biang sira chuan a fopa min leina takin min pom vonga kalom nge lom lo po ka hrelowa makka tilu tuk chuan soitur po ka hre to lo uzuala chu hne takin ka pom vong ringota ka thlamuang veng ani bere amak ani uzuala min hmangai na hi oi harsama se thil dik nei ani boxi a hmangai na chuan ka pian sual na chu a hmu kan veka thatna pakhat ma nei to lo chu min phatsan lova a hma ang bukin a hma aya na sazokin min hmangai ani ti chuan reiria lovin a tiam ang nge in palai alo tir tak taka palai alo tir don hian ron po min ron lova a chan chu ka hnial le dona ka in sit awangin min nei lo turin ka thlem le don ti a hriat wang ani a palai lo tir zana lom awanga ka tra na satzia te kha o atong lo ta chuan a makzia hriat thiam har zo kang ka pian sual na nen lama min hmangai tu ka pian sual na nen lama min hmangai tu uzuala hi ka pasal ani mai lova ka thian ka pa ka khovel le khovela ka mingai san ber ani ka dam chung hian a chunga hian kalom ti bak soi tur ka shelo a thian te le khwal khwa a kan chung te hote local chang te hian min za puyan hekin min chuangin min choi moi thiam a mak ka ti zok hial thin pathian khongeina ka chang na sabik zuala pasal tur ka hmuringot po lom na tur ani to veinen naw nei na lama har sat na kan nei mi lova fanaw mal som na ro pui tak kan donga kan hlim tak zet ani athu soizong chuan a pasal a chuan zia ka hmu theya za tak chungin chibai ka buka Christian chung ko hlim tak nizel turin du sakna ka hlan boka top to